May ni thum ania Longtlai district chung Parvatria ni Zan Khan BSF duty in Khotwal mi kut athak chu hriat thiam har an ti thu Parvatri branch OMA chuan an soi Parvatri branch OMA te hian voin Khan thu chu asiamin ni Zan Khan Parvatri branch OMA member pali te chu an leng holam Zandar Somvela Government Primary School Parvatri Bula BSF duty chuan lo ti dingin an zinga pakhat rol thar kumtling lo chu amita torchlight ta enin a oma thamin voini a beng ti an soya hetianga poisoi lo rigra pa kuthial atur hi Parvatri branch OMA chuan hriat thiam har an ti thule hetiang hi thlengnon to lo se an du thu an thu chua tar langin khotwal mi te trung hi ngot BSF ten an lo ri grab to thule ni zana Parvatri khotwal mi poisoi lo kuthak tu chu phunei tu ten zong chuakin a phu to khremna pe se an du thu an tar langa an mani khotwal a nge ri grab an ni fo chu hriat thiam har an ti thu Parvatri branch OMA chuan an thu chua an tar lang he thil thleng hi Longtlai DC pu David Lalthan tlawng chuan thilom dan an ngai ven ngal thu le atu langa malak na kalpui ngal ani thu a soi